helicopter money kan ti khan kan nil ruwa nge lo lang masaber helicopter poisa tam tak phurina ron thlok kolanga poisa ron thlak don tinami ama sign kan economic condition lo en masaila covid-19 na wangin kan lockdown na chumi wang chuan economy din munin chet lama pan zela economic depression thleng mai thei din mula kanam chupa mi mol berpon he covid-19 hian kan ram economy khong don ati chedon ti chu kan thiam veka lockdown na wangin tuma kan chhuak lawa kan poisa man chhuak po alo tlem zoka kan monthly expenditure po lockdown man en chon in thlau tak vekania kan poisa man chhuak emo poisa chevel tlem chon overall economy ya khong lian tak anei theya bithiam te soidan chuan kan gdp changa 58% hi mi puin kan mangral thin ni nan soya antinan kan gdp chu cheng za lo in ta se cheng za a cheng somnga paria chami puin anmo le na nemo luxury items le na an mangral thin ti na nia ram than kan antinan us te europe te how chu 66 changa 68% vel te ani tlang puya mitin kan poisa mandal ni tinemo kartin emo amma ain lo tlem tial se engtin nge kan economy ang hong aneyang kan poisa man chu atlem chuan demand tan hiamang demand tlem chuan thil siam chu alo tlemang thil siam chu tlem chuan supply tlem non tina lo ninga supply tlem chuan sales atlemang sales atlem chuan profit atlemang lekha soi thaleila kan poisa man chu atlem chuan demand alo tlemang demand tlem chuan thil siam chu alo tlemang thil siam chu tlem chuan supply tlem non tina lo ninga supply tlem chuan sales atlemang sales atlem chuan profit atlemang chuan profit alo tlem na chuan employee kan na mo hnem lawanga tha thok kanin ban chen lo nga yang chu chuan unemployment ti puanga tanei lon tam chuan poisa man chu alo tlemanga ti chuan atirami ang bo khan poisa man chu tlem chuan demand atlemanga ti khan circle ang akwalanga tanei lon lo punctual tualang April ni somthum thlang khan unemployment insurance benefit file to US mi puizinga million somni phatanom to chumi tanga chiang taka kan hria thei chu unemployment rate san view chuan nasa takin kan ram economy khong don tina nia engi solution chun tang kan problem kha mi pui poisa man chhuat tle ma wanga omania a solution chu mi pui poisa man chhuat ti tam ani poisa man chhuat tlem kha problem ani chuan man chhuat tam kha kan solution tu chu ni menga tro engtin nge kan ti tamang engtin nge mi pui poisa man chhuat chu kan ti tamang chu ta solution chu helicopter money chu lonta helicopter money ti chong kam hi American economist Milton Friedman aron introduce ania central bank in poisa tam tham tak apin tanga central state government a semang anin achul anti angin mi pui nen thleng thei turin an mangang entinan india lo soitaila RBI in poisa print tanga central state government a semang athlona poisa sem chur wana changa lo char khateng be kha akok che lawa kan economy chiat na lai takemo siama ngai na lai atak zel khan sarkar in poisa ta chu amang don ni entinan lo soitaila banking loan interest claim zo kinemo zero interest in mi pui hena a pechuakanga mi puite poisa kan har sana lo ziang supply of money pun chuan emo mi puin poisa kan nga chuan kan consumption kan man chhuak lo punga chu chuan kan economy chetu chu muang changin lo ti tha le theidon ni India ramapo Telangana chief minister K Chandrasekhar Rao Khan helicopter money hi kanram economy covid-19 awanga chatur siam chat theina ani ringin India GDP changa 5% hi helicopter money a mang turin RBI hena suggestion alo nei to Confederation of Indian Industries CII point kum khata noi nga lalu tling lo ten hena direct cash transfer cheng sanga cheu peturin alo recommend to bokani Japan ram point helicopter money hi anlo mang ve to nge ni